Kan video min lo thlir sak thin tute chibai vek ule kan hre theuh angin vawi lamah LADC inthlan result te kan hria a, vote chhiar te a ni a. Kan beisei te pawh a thenah chuan a pha lo mai thei a, a thenah chuanin a pha viau thei bawk a. Kan hmuh ang hianin Indian National Congress hianin seat sarih an la a, bjp in seat hnih, mnf in seat riat, zpm in seat ruk leh Independence in seat hnih an la a. Tah hian kan rilrua han awm hmasa ber turah chuanin kum 2020 inthlanah khanin Indian National Congress hian seat khat an la a, bjp in seat khat an la a, mnf in seat 20 an la a, zpm hi an la in candidate ve lo va, independent khan mi pathumin constituency ah seat an la bawk a, chutiang te chu an dinhmun a ni a. Mnf hi An tlakna a sang kan ti dawn nge ni anga ah an ruling lo chung pawn opposition an ni chung pawn seat heti zat hi an la hauh thei a, sorkarna siam thei tur khawpin ah thawh ho pui te nei chuan sorkarna an la siam thei a, sorkarna siamtu tur te zinga mite pawh an ni ti ila kan sawi sual lo turah ngai ila. Congress nen khan inthlan hma khanin thawh dunna thuthlung te pawh kha an han siam a, ah Inthlanna thawk dun chauh ni lovin sorkar din tur te pawh an thawh dun te pawh an han siam a. 20 inthlanah khanin seat 20 mnf hian an nei a, chuta tanga teh chuanin an tlakna chu sang ang reng viau va, seat 20 atang khan seat 12 an hum zo ta lo a ni. Tichuan Congress hi 20 inthlanah khanin seat khat chauh an nei a, Tunah hianin seat sarih, 2025 inthlanah hian seat sarih a han kai chho va, candidate kha 14 tun tumah hian an nei nih an nei a nih kha. Mnf khanin candidate 20 an nei bawk a. Tichuan zpm hi an tling mai lawng maw an tiin an tlin dan tur awm ang a, a rin dan te kan han siam a ni a, amaherawh chu seat ruk an la ta a. Anmahni dinhmun atang chuan an ti tha a ni. A chhan chu 2020 khanin zpm ticket a ding kha tumah an la awm lo va, chuvang chuan ti tha tak an ni ti te pawn han sawi ta ila, amaherawh chu ah tawngkam dang leh a sawi theih turah chuanin ruling lai ni chung pawh seat ruk chauh lak chu an chak lo mang emaw tih te pawn a sawi theih ang a, amaherawh chu kha kha chu keimahni mimal ngaihdan te pawh lo ni ta se a tha ang e. Tun inthlanah hian zpm in candidate 25 neiin seat zawng zawng an chuh vek a nih kha. Bjp hian 2020 inthlanah khanin seat khat an nei a, tunah hianin seat hnih an rawn neih belh a, hma an rawn sawn ve zel a. Bjp hianin tun inthlanah hian contestant mi sawm an nei a nih kha. Tichuan Independence hianin mi pahnih an rawn tling a, 2020 khanin Independence hian mi pathum an lo tling tawh bawk a, tichuan Independence-a in contest hrim hrim hi mi sawm pathum an lo ni bawk a ni. Tichuan kha kha a result chungchangah chuan ni ta se, a result bak a behbawm ngaihnawm turah chuan sorkarna siam turin tute nge thawk dun ang tih kha a ni hmasa ber ang atah chuan Congress leh mnf hi chu an thawh dun chhunzawm zel chu a rinawm a. Chumi nih rual chuanin Lai Lai Autonomous District Council hian hmasawn tak tak a duh lovem ni? Ngatinge party mala Sorkarna siam thei turin ngatinge an thlan tlin loh tih te pawh kan rilru chuan a lo awm mai thei a, amaherawhchu kha kha thil a ni vek thei chuang lo va. Party tina an candidate te leh an lo thlan tlin tawh te pawh hi an tha vek a ni tih hi kan rilru hian hria se ka duh a. A chhan chu mla te pawh kan inthlang dawn a, bial tana tha tak amaherawhchu party lama hotute avang zawka hmingchhiatna han Dawnga han chang ve ta hi thil awm theih a ni a, chungte pawh chu tun inthlan hianin a ti chiang hle turah te pawh ngai ta ila. Aah chutiang te ni vang chuan sorkarna siam thei tura party mal a thlang thei tur chuanin aah an tha tih zawng te an duh zawng te an bial chhung rawn vil tu tur te kha party khata an luan za te pawh ngai mai ang a tih ngaihtuahna te pawh rilruah chuan awm thei tur ah ngai ila. Tichuan Pu Nguna. Pu Sing Un Lian chungah mla Lawngtlai West bialtu ni mek ai hanin candidate a a tling zui leh ta bawk a. Tah chuan engtin nge ni zel ang tih kha rilru a awm lo thei lo va, chumi tifiah tur chuan Pu TBC a thusawi an ngaithla lawk teh ang. Helai hmunah hian duhthanna neiin kan mla chhuan vawr tak mai a Mizoram Congress tan phei chuan kan neih chhun liau liau. Mizoram pumpuia kan aiawh thu ve chhun pawhin MDC lama min thut san a tum ta mai hi a khawhar thlak dawn hle in ka hria a. Kan senior a ni, a zawm em em. Amaherawhchu, dan leh hrai kan duh dana kan zawh chin hi Lai mipuiten lo en ro hmanzana ka sawi kha, The Mizoram Legislators Members Removal of Disqualification Act 2006 kha lo en ula. Tun hma chuan sarih nga kum a ha dan kha siam a ni. State kan lo nih khan riat sarihah siam that leh a ni. Chumi hnuah chuan CEM te EM te chairman atangin an lo tel ta. Schedule number four-ah khan heng hnuaia thawk kawp te CEM te ADC hnuaia mi EM te member te hi disqualification atan exempt an ni phalsak disqualified thei an ni lo ve tiin danin a dah thin a ni. A ni kawp theih thin a ni. Marawh chu an vanduai nge an tihsual palh pawh ka hre lo a, vawiin hi an thawhpui mek mnf party an sawrkar laiin kum 2006 khan chu MDC leh mla ni kawp theihna dan chu an paihsak daih mai a. Vawiina kan mla zawm tak hianin vawiina a thawhpui te hianin a chanvo pahnih chan kawp tura khan paihsak tih a la hre lo reng reng a ni. A tana duhthlan a ngai tur hi a lungchhiat tlak khawpin ka hria. Mizoram Congress tan phei chuan lungchhiat tlak tak a ni. Assembly House a aiawh han nei ve tak lo tura chu tiro India ram party lian intih kha a thut tir thei lo tu lah dan siam tu lah vawiin an thawhpui ten la ni zui leh nghal a, thawhpui kan la tum ve tho a ni. Awle, Tikhan kha kha kan hriat dan a ni a. Chumi a nih rual erawh chuan Chakma Autonomous District Council-a an member MDC tho Pu RM Chakma a kha MDC leh mla member kha tunah hian a ni kawp mek a. Hei hi dan anga Pu DBC sawi angah kha chuan ni thei lo tur ang te pawh khanin a rawn sawi a, amaherawh chu Pu Nguna thusawi hian ngaithla ve leh lawk teh ang. Ania, a hmasa ber a ka han zawh duh che chu ka pu. Ka Pu TBC a Lawngtlai a rawn kal a, Lawngtlai Council venga thusawi ah khanin ih kan schedule four ah khanin disqualified thei a nih chungchang kha Pu TBC a khan a rawn tlang au pui ta chiam a, kha kha enge i ngaihdan tih kha min han sawi sak lawk dawn em ni khawngaihin. Nge, an duh duh hian sawi ve ringawt mai a, tunah hian a takin Chawngte bialtu Tuichawng bialtu Pu Rashik Mohan hi CADC ah CADC ah MDC ni lai a ni a, mla ni lai a ni bawk a, anmahni chakma atangin an hek a, chu an hekna chu Governor an hek a, Election Commission of India ah Governor in a va zawt a, engmah District Council te leh Mizoram Legislative Assembly hi indalna a nei lo. Keini hi kan inngaih ropui viau lai hian min ngaihdanah chu local body tih kan ni a, chuan chuan tunah hian salary pawh a pat dual salary a la a ni Pu Rashik Mohan. A disqualified tuna chuan ka tenge Pu Rashik Mohan kan disqualified lo. Tun thlenga kei ka nih avanga min disqualified na bik tur awm a mi. Dan chunga leng an ni lo a. Dan in a phal a dan phalna kal a ni ka lai kha chu an duh duhin an rak ve mai mai ni. Ani chuan session ah ih enge khalai vel chungchang kha i sawi chhuah i tum e? E zawh te pawh kan zawt ve ang chu a DCNM DCNMA minister te pawhin helai kan bial ah te pawh house to house a campaign na lo thlang tling pawh ni la mla hi a duh zawk mai thei a by election nei ngai ang tih an ti a kha kha chu kan en ang chu. I tawngkam takah deh khei ka. Deh khei ka ni leh mai lo. Awle tikhan A pu Singun Lian chungah khan a rawn sawi ve leh bawk a, a tu hi nge dik anga tung hi nge dik lo ang tih chu kan hre chho zel turah ngai ila, ah constitution ah hianin engtiang chin nge a inziah tih te pawh kha ah nakinah chuanin a la tangkai tur a ni ang a. Governor te leh ah Speaker te hian thuneihna sang tak an nei a, chungte pawh chu kan hma hun zelah rorelna thil dang thil thar lam te pawh rawn thleng zel thei tur a ngai ta ila. Pu Ngun Lian chunga vang liau liau hianin Congress hi a rawn kang dawr a ni te pawh han ti ta ila kan sawi sual kan sawi sual thui lutukin ka ring lo va. Sanghnih 20 inthlana seat khat chauh nei kha tunah chuan seat sarih laiah an han kai chho leh ta a ni a. Pu Nguna hian boruak hi a nei a, a ti thiam khawp mai a ni tih te pawh kha rilruah chuan a awm a ni. Tichuan mnf Party te an au hla khan anti defection law kha siam te din te kha an duh a amaherawhchu chumi a nih rual chuanin ah. Zpm chu tunah chuan dampa bial danah sazai pek a beng pawt a suk tir an ngai rih tlat. an tih leh tawh loh nan. Awle, pakhat mnf Pathian leh mipuite zarah kan sorkar a nghahhlelhawmna chu hetah kan legislator kan District Council member ho puina an duh mipuina in duh Autonomous District Council pathum ti hming che tu uire dan polit enge ni legislator roreltu te uire danna dan Anti-defection law hman tumin a pass pawh an an pass an an rawt thin. Mahse Delhi lama tlang thei tlat lo va. Chuvangin anti-defection law roreltute ui reh danna dana kha awm tlat lo. All free a ni tlat. Duh duhna kal theih a ni tlat chu a hlawk zawk ang tih lama an kal kha thiam lo ngawt tur pawh awm lo. Chuvangin kum nga chhungin vawi nga sorkar te khan an nei ta zia lo tak a ni. Anmahni kan thiam lohna a ni lo, a system in a dik tlat lo. Nawchi zuar puk a varzin zawn tum hi Kha kha a system in a dik lo. Mnf Pathian leh mipui zara kan sorkar chuan hei hi anti-defection law a mipui pawhin an duh, legislator pawhin an duh, parliament ina an tih loh hi theih tawpin tihhlawhtlin ngei ngei tumin mnf sorkar in khutah Kan kal anga champion pui kan tum dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Sorkarna siam chuan hmalakna tur zinga mite pawh a ni dawn a, chungte pawh chu kan la enin kan la thlir ho zel turah te pawh ngai ila a tha ang e. Tun tum atan chuan khati zawng kha lo ni leh phawt sela, Lai Autonomous District Council atana MDC thlan thar zawng zawng te duhsakna kan hlan cheu va, ram tan, hnam tan, bial tan hmasawnna tha tak thlen zel turin theihtawp chhuah turin kan insawm ni se a tha ang e. Kan video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a, min lo thlir sak leh zel tur pawn kan insawm bawk a ni e. Hun hman nuam vek aw le.